le Geronimo crime video thar lo chuak le ta nu chuin na kan tran main thil tha sial bon lutuk kan khiu riu le lokang cheu tun trum chu chhum rim kan nam chak don ani Dave Travels Agency din thar aizol hian thona ticket book du tan domestic le international flight eng tiklai poin an book sak thei reng chea tin MR bill le turte tan po government recognize an ni wangin thil awol sambik ani chuta sipaite zirlai tele kum upalam te tan special fare anti sak thei boka anni kum sang ni soma bul tran to nin kum som pathum chung te meu thona ticket hi an lo boi pui to chu wang chuan ton hriatan nga an rin tlak em ani Dave Travels Agency din thar aizol hrechiang du tan phone number kan tarlana te hian biak po thei reng an ni he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom ani Hillsboro, Missouri, USA hi Mississippi lui puya atanga khothlang lammel hlawak lova ania kholian lo tak nin kumsang ni sumni chiar puya khan mi sangthum zali somsari pathum chau an cheng ani kumsang ni November ni somni pakhat khan hemi khodaya chemical company pakhata an security guard chuan anram huam chunga kar pakhat loading ring hi amua alodin nalai chu kongpo nilovin phulmun failai dewa chuan aloding mol ve top ani thilrin hlelom thei angaya wangin film khur takin vain fiaturin avakala mase arin lo tak thil awa mutatlat mai chu kar chung hanen chuan driver seat pa pakhat steering ball lo thuzoi reng hi awa mutalol maya a han ko ngial poin a chang mi lo maya chu ta le kar kong khar honga a han en chian nak chuan atukhum ding lampanga hliama om ti awa mutatlat maya ti chuan arang takin 911 a call tangal ani emergency call lo dong tu chuan Jefferson County Sheriff Department of Police Duty chulai mun nai fayom te chu han hriat tir ngal thuaya ti chuan reilo te a paramedic tele police te chu a hmuna chuan an wathleng phei ngal ani amai ro chu boy som tumanan pan nai chuan chu pa chu chan manani to lo ti an hret hiam tangala ti chuan paramedic te chuan a thi to ti an nem nget tangal ani chutia rilhelom takathi anom taka chuan police te chuan crime scene chulo veng him ngalin abiga chui tu tur detective te lo thlen hun an lo ngak ta ani chu case suinan ho tu pa ber lead investigator tur tan chuan detective William McDaniel churuat ngal ania crime scene a po chuan aron thleng rang le amun marvel de chu a han thlek kwal thuaka motor lo omna mun chu metal rod po nilova tanga la pen le chon ngai hian ania a chunga mi thi chu mingo mi panin kar nung tu verdar thalang driver thut na lo lam chu silai muka tlang ni nge turin a ke boka chu ti ni chuan chu pa ka phlum tu chu kar chunga chuang ve nilovin kar pona om ani mel le tin kar chu giara aloma victim chuan a break ala tlo bok kar tlan dan nu ma le chu tianga om dan vela tang chuan nu chui tu te zinga mi detective Michael Gray chuan ngai dan han siam china chu pa silai ka ni lai chuan kar chu zoi muangin ala tlan ani aringa anril ro lo om masaber chu silai ka pal silai mukal sual tong palani theyangem ti chu ani thil thlen lai sarkarin ramwa phal hun lai ani wangin abulram noya chuan ram chuak an tam thei hlea chungmi te silai mu chu tong palem niang ti chu anrin dan lo piang masaber ani kar chung le pon te le a che vel te chu nu chuina pui thei tur thil le evidence om theyang angte zongin anan en chik le zuala apia de fit som thum vel kong vai vut zinga chuan dar thalang noi alom nuala chulai mun chuan victim in silai modon na mun tak chu ani anringa silai ka ni nuwa konga chang chuan tlan pengin a break a rapanga tuna motor lo na chuan zoi muangin a ding ta ni arinom
ti chuan uluk mangtara an endik nu chuan miruang chu kar chunga tang chuan an la chuaka ti chuan a driving license atangin a bullok festas khua cheng kumsom li palimi leri Holman-a ani ti an hre thei ta ani an zir chian na tangin Holman-a hi pafel deuh mai in khom pe deuh mai alo nia mel ma han nei chiam tur chiani mel tlat lo anun nala du khopa khotu phei chu anei arinom lo le zuala amai ro chu tiang mi chu ni ma se ka hlumani miau mai si achunga thil thleng mutu anom lova a chanchin soi tur ponom lo ti chuan chu mi felbon sial rong taka thani dan le a that tu chui chua chu nu chui tu te kova alo tale ta ani ole kan kal thui main like ka han pele lokila pek chung kanin ngak lokang khat ni thum tine channel hi ora subscribe lo ni chon khoi mian subscribe sakule ngala khat ni thum notification khai on page one video tharlo chua piang in i first zia thei don ani khat ni thum chutia an victim chu pa fel takani ti anan hriat ta ka chuan ramvak tuine mo akap palaniang ti ngai danan lo ni to chu aoi om le zual ta hle tin ama Holman-a po hi ram chuan nuam ti ram vachal ve takalo ni le zela arwang va moma satu security guard po khan chulai hmuna chuan ram wana tur thi thlaya sanu vel en tura kalani thu asoi nge chuti ni chuan tuine morala tangin akar muang changa tlan chu mu chiang mang hleilovin sajuk kongka ne matin akap tamai ani theya chuti rol chuan ti palh thila lo kap po ni se nun na alak miawa wangin ro rel na apum pel thei bik chuang lo ani ti chuan chumi hriat chhuat tum chuan ruah man na anan siama silai mui na ron den na mun ni an ngai motor lo din na tanga fit som thum vela hla dar thalang noi lo om na khan motor chu anan nor leta atniak le nu ma tangin an ron ka laya om danang thei ber tura an ngain anan din tir lea tuk ver dar thalang silai mulu na nu ma chu driver lua silai mulu na ai khan chete in asang zok ni in alanga chuti ni chuan akap tu chuan tlema chuk zong devin aron kap ti na ani ti chuan Holman-a lua silai mulu na zon taka tang chuan ngil takin hrianan pota ahnung dar thalanga silai mulu na kwa chuan an pot tlang zela ngil takin an pot zela apia fit som li fit som nga vel thing din chan na lai vela chuan an hrui po chu dar zon vela sang silai tin na tok vel alonita chuti ni chuan chulai mun vela tanga ka chu ni an ringta ani ti chuan chu ramvak film khur lo zet chuan silai mu ka ruanai mo evidence nu chia te anei mielem ti uluk takin anan zong lea ma se chu tiang thil reng eng ma mu an nei ta chuang lo ani nu chui tu te chuan chulai huam chunga lu na gate duty security guard chu thuan an zot fia lea ani hi leria dam lai mel mununung bertu ania enge motal amain rin hlel na chang alo hriat lo po nu chui na konga lo poimo rukhiau a om thei an be se ani chu security guard pa le Holman-a chu loin hresa an ning ngea chulai ram nei tu company a chuan Holman-a nen chuan an lo thok tlang to thin ani a thi don ni po hian a na a chol ni ni wangin sanu vel thli thlaya chulai hmuna chuan kaltumani thu te po alo hril ngea a mela engma thil dang lama mulem lo ni mela tin ni dang ang bokin hlim takin anin bianin a soibok rikota lan dan chuan Holman-a chuan tlailam dar li le min som nia chulai gate chu apal thlanga a chua san le talo ani nu chi tu te chuan Holman-a nu pui temi Holman-a po thu zo fia trulin an hria ti chuan an chen na ina ngei kalchilin an vakom ta apasal chunga chu tiang thil ti du turin hlel anei le nei lo ten an zo poin chu tiang ti du tur hriat lo thuin alo changa a soidan chuan anin mununun ber chum chu a thi don tu kha ania thil dang lamemo hanril hlelom deuh turemo po engma a hriat lo thu a soibok tin an nu pa chu kum som panga zet an loin nei toa
anin kara eng ma in rem lo nan nei lo thu te le poi khoi tu turarin lel han nei ngai na po hriat lo thu te alo soibok ani anni nu pa hi midang mua po in ngei lo na nei om po in an lang lem lo anin mel hriat tir hian temi chu kum som paruk mi chawalania Holman ai chu kum som ni pariat ani to thung anin ngai zon tak chu kum ni nuwa dai ania an kumain thlau ema wangin an thian te chuan anin koperian ring lo deuh thuma ma serinai takin anin remaniang anin nei ta hiala kum som panga zet anin nei nuwa heti hian Holman a chuan athi santa ani chuti an mizo piang in rin hel tur tak ngel po an hriat lo tak zela le amun nung tu te poin hlim mele pa ngai takanin thla thuan soi tak zela chuan nu chui tu te lo rin lok angein mi kut pal tur thian ni chu arinom chho ta tel mai huat wangemo thatum sa ka nilovin film khurlo wang le ti pal thil thuin tuinemo akap palanga chumi chuan hlau thongin akal san tamai ani thei tin hladeu takatanga silai mutong palani phei chuan chumi chuan mi ka phlum ti polain shelo hial mai thei ani chutia zui tur tak ngel pon la hriat lo lai chuan Holman a ruang endik na result po aron chuak veta thu tharon hai chuak poimo em anei chuang lo a ruang an endik na tanga an soi thei chu reidam lovina thingala ni hi ti zong ni deuh maya han phur hluai na tur ala wang ang reng hle alu atangin silai mu pakhat an phora ma se chu silai mu po chu ake dar ne hle maya atuam na dar phek per chezet bak han endik tlak awm lo ani nu chui tu te chuan hriat bel turom takin tin Holman a kar chu uluk le zual en that zai an rel le ta chutia motor an endik na lama chuan Holman a lua silai mutuam na dar them an muang deuh bok kha an char lea chu driver seat ngen chan chung an char ani ti chuan chung silai mutuam na an char pani te chu endik turin Missouri State Highway Patrol Crime Lab thoklai forensic expert tot garrison chu an ruata ti chuan ani chuan uluk takin silai mukal dan chuan an chut masa silai mu chuan thil pathum adeng fu niin alang a mu dan chuan driver seat lo lam a hnundar thalang adeng phota atlang nuwa driver ngen chan aluzon adeng tlang lea chuda chuan silai mutuam na them chu atanga atlang le nuwa Holman lua chuan afu ta ani mel hle tin chutia thil pathum lai aden tlanga wang chuan asilai mu po chu adar chezwal nia an ngai ani silai mutuam na chu dar phek khor pum ania ti chuan asoi chelai te chu uluk takati marin ain zom dan te an rem fel lea driver ngen chan chung an char le Holman lu tanga an lak chua chuan silai mu chin chena thil in chu thu mun homa chumi wang chuan silai thu mun atanga ka chuani ti arin hlelom lo le zual ti chuan chin chena in chu te a hlai zong le ri zong te chu uluk taka endik nuwa chu silai mu chu .243 caliber silai mu ni ti ati chiang theita ani chutiang silai mu churam saka na ta na an manuar deuh mai hinia salian lemlo sazuk ang chi kanan an mang na sale zual chuti ni tak zela chuan an lo rin dan sa ramvak tuine mo akap palani chu arinom chho ta tel mai chuti rol chuan soitong khan lo tipal som sari poni se minun nalak mio wangin zon chua angaya shereng chungin in thup tuma lo big bo dai phei chuan man chua atru le zual don ani nusuidu te poin ngoi bo mayan tum hau lo Jefferson County Sheriff Department chuan a chui turbik task force an din tarup maya anrin nangaram vak in tipalan ni tak tak phei chuan chui chuan harasale zual don ti chu an ngai dan ani akap tu le victim chuan kung kaina pakhat ma an nei lo thea chui zom ngai na no miao lo chuan ril hlel po akai mo don hle ani thu chua khau takin chulai nayaram vak zong zong chuman khom vektur te han tingot don se thil ol samani don hau lova chulai paltlang chuan ram chuak mi sang fe an veiton rengania
ti Ngaihnawm lo mai po ni lovin impossible of the grandeurs ani top mai an victim Holman-a la chupa fel Christian chatakani thuan soi deuh zel bok sia ama nena in muthiam lo deuh rin hlel han thur chua chu a hu phurom viau ani thilom zia chu an task force tu khom chuan ngun le zualin anan chai ho le ta thilom dan le thil ni thei zong zong anan chu tak tak chuan ram chuakin kapalan ni e ti ringot chu pom haran ti le tariau mai in kapal ni se enga tinge alua khera ka fuang duai chuan a headshot chiang mama devani ti ngai dan ne nom tlat maya tin an victim chu adin lai po ni lo kar tlan lai ka ninge in alanga silai mutong pal ni se chutia achelai atukhuma tak le ngal thingal mai tur khopin an kapal don ti na ania avan duai ve shim shim nge akap tu hian a target a she chiang zok ti chu zona om thei alo ni tatlat mai amai ro chu engkim chu thil ni theite ani mel ti te chu tiang chu ni em big don em ni ti vel tel ani vek maya chu wang chuan in ti palan ni e an ni love tha ni e ani love ti thua chuan engma thu to phan la siam ngam ri lo fin fiana fia fel fai takan zon chua ma chuan engma an la soi chiang ngam lo ani chu ti chung chuan han chui zui ture ro alawang viau loya cholkar aliama thla hiala ve nuwa po engma mason na alo om thei ta chuang lo nu chui tu te po an mani mai chuan thilan ching fel zo don lo ti anin pom ngam ve ta ti chuan mi pui pui na be sein press release anan siam ta hlua maya enga morin hlel tur chete tal hrianom phot chuan nu chui tu te hna arang theyang ber hriat tir turin an ngen ta top mai ani ti chuan le thubeng lu deuh ron soile masaber tu chu Holman-a u nau pa rendi Holman-a ani tlat mai ani hisilai pakhat kengin police station a aron lang hol maya chu silai chu an victim Holman-a silai ani chuan u nau pa ka na silai chu .243 caliber rifle ani ti telo shetoa tuna silai ron ken chu tiang silai chu ni wangin rilrunom nantal tin ron endik tira du ani bera tin chu silai chu Holman-a ka ni lai po khan ama Holman-a chuana kola tuemo amirin zong takin an chen na ina changala chuakin ama ka na na mang tamayem niang ti ngai dan anei devani tin chu mayala ni lo rendi chuan thu beng ver em mai pakhat a soi chuak le tarup mai silai muleng tong pal satlian nilovin tuine matha tumina kapaniang ti rin dan tinget le zol turin Holman-a chuan silai mu nim nai vai khatna ni tolo thu a soi riap mai a soi dan chuan chu thil chu athi ma deuh loka thleng khania Holman-a nen chuan an unawin anaram chuak duna zinglama chuan kal sanga chachu nei huna in mule turin anin tiama ti chuan chun anin muna tur lampana akalai chuan rendia chuan mi pakhat hi toka a hoi chuak lova chu pa chuan rendia takngel po chu aron en ei lo maya ramrong kora hain kun takin lukhuma khuma ding takin akalani ome a khosak dan chu makatiang reng hlea ma se tunge ni tiero awachian talem lo ti chuan au nau pa Holman-a sachan na hmuna wa thlen chuan Holman-a chuan holo rot tamaya chunulam zong la beilen tum khania chutia horot ta thut mai chu angai thalo hlea achana han zo chuan kalua silai muin min ron thoi fuwa maya kan cha fu don lovaniang tin ho maya du hi alonia chutiang thila soita ka chuan rendi chuan ami mu khasha chuak zokin Holman-a hna chuan mu vem ti han zota ani chuan mu vem mi lo thuin alo changa rendi chuan ami mu chu aring hlel man viau nain chuti hun lai chu ramwa hun lai ni wangin ama kap tumai ma chuan silai mangfim khur lo satlian ni tura alo ngai liam deu mai ani ma se hetia u nau pa chunga thila thlen le ta ka chuan khami thil thleng khasha chuakin ti pal ni thein a shetalo ani
nu chui tu de chuan chu tiang au nau pa chunga che du turin hlela neem tian an zo chuan rin hlel deuh pakhat chu lo nei ngei maya chu pa chu tu dang dilovin Holman-a thian kom ngei em Charlie Millera ani tlat mai Miller le Holman-a te hi thianin khom ngei takan nia Miller hi Holman-a te na po a chuang kai ve fo ni ome Holman-a hi patai marum rut mai ania anin nei nu hun engom chen atang khan na lak nat ema wangin ina pom kha tle a hun ol nei ve chuna la ramwa athang zok fowa duangin anupui fanau te wop man me ulovani ome chu tenga ni lai chuan anupui fanau te lo wop lum sak turin om aoma chu a thian pa Charlie Miller chu ani ama shim chu paswal po nin alang lova anin hriat tran na po in khom na tangin ani dai ma se Holman-a te nu pain kar khi ti alan deuh nuwa awap lum le zual talutuk te chuan naren dia mit alo ti kham deuh viau to ani a soi zel dan chuan chu tiang hunan man chho zel taka chuan Holman-a nu pui te mi ngei po chuan Miller chu angai na chho ta viau maya in chung sekare khoi ngai le thil trul engemoa Miller chu a ko ta fo maya chu tianga a ko chu a pasal om lo lai ni deuh zia bokani ome chu nga tu soi te chu apoi mo chho ta viau maya bathara zial zo ho poin an liak hlum sapa rendia ti ko tlanga chuan an dak ta thap mai ti chuan Holman-a u nau pa chuan a soi chun zom le ta zela vai khat chu Holman-a chu adan pa nga in sapelin riak chuak lea chu vele Miller po temi te in lama chuan atek phei vele ta ngala diktak chuan temi khosak danin alo zira a holo ti alang ve bok nen chet lak tum ve ta ani mel amai ro chu tia atakaram thlen pui han tum chuan temi chu lo tang le tlat loya pasal nei lai ni thu soin alo nar fi thla thaka shil haile zak angreng takin Miller chu a hole ta ani chumi zan thil thlenga wang chuan temi ril ruan nuam theingang lova a pasala phatsan dan vel zong chuangai toin in thiam lo na lian takanei ta ti chuan Holman-a hena chuan in puangin engkim a hril ta veka an nu pain kar po siam thada du thu te hrilin vai khat ma ler san to lo turin a in tiam ngal boka Holman-a chuan anu pui chun lo la hol lem lo boka tin angai dam ngal mia a mai ro chu a thian thave berin a phatsan chu alan na le ani chu tenga anu puin thil thadua wanga hrilni a hriata wangin ama poin siam thada tum chho veta an chung ko bo ruak po azia chho viawa kong dik an zo chho le ta ni te poin alang ma se chu tia hlim taka anom chho le mek lai chuan he chiat na rap thak tak hian aron nang ta sia chu wang chuan Miller thin rim le tlom lalutuk chuan a thian pa Holman-a chu a kap hlum ta ti na ni theyangem tin rendia chuan ngai dan anei devani tin rendia chuan thil ngai to chua poimo em mai la nei chewa Holman-a thi malok khan an u nau chuan an ram chuak lea chumi tum chuan au nau pa chuan Milleran .23 caliber rifle lei thu a soi chuak zewa Miller chu sapelin chuak ve ngai zeng po ni silva enga tan nge mo chu tiang silai te ti ve ni tin an nui vel ngea ma se u nau pa chunga chu tiang thila thlen ta ka chuan Miller silai chuan nui ti zata lo viau maya tin endik nge tha hria thu a soi bok ani ti chuan tual thana man ruan ni theitur silai pani aum ta ti nania pakhat zok chu rendia ron ken victim Holman-a silai ngei khania tuine mo an mani na tang nge la chuakin ama ka nanan mang ani thei chu silai chu mi thiam bik te endik tura an thon ta kha ani adang le chu Miller silai ania chuiro chu la zon chua chop ngai ani thunga anei tu pa Miller chu na lo kolem ti po ama thu zo fia huna a chiang thei chawang aing silai zok po chu tual thana man ruwa chu lo ni se Miller ban pha ka om ve vea ama lo churin hlel tur dangan wang ta viau mai ti chuan nu chui tu de chuan Charlie Miller chu aina khal chilin thuan wazot fia ta ngala
ani po chuan temi nen thin lung sen an lo in mu ton deuh dan te Holman nen po anin mu thiam lo pha ti te chu engma a lo pha buai lem lova ma se tol thana chung cha ngai ro a pha fi thla thak thung rendia soyangin .243 rifle po chu a lo nei nge ya phal takin endik turin nu chui tu te chu a lo pe nge ani ti chuan silai rin hlel pani te chu anan endik ta ma sen silai muthem charkha aning nel hle maya silai mu chuan thil pathum lai paltlang wangin adar chene lutuka a silai mu takpo nilovin atuam na rang wa them ang velania khoi silai tang zoka ka chuange ti an en fia thei tlat lo Holman lu an silai mu phor chu hemi silai tanga ka chua hi nie ti an soi thei lova chung silai mu chu chung silai pania chuan a man thei ve ti chu an soi thei chin ani deuh mai ro pui lo khop mai a mai ro chu tiam milara ring hlel taksi ma se a fin fiana tur le hanrin hlel bel na tur chan sheme ulwa anom mek lai chuan thil poi mo bon turul tuk pakhat an hriat bel le ta hlau mai an victim a case pon la chin fellow Holman anu pui te mi chuan bial pa lo nei le dai to hi lo nia chuta in Ngaihnawm satlia mai po nilovin aina alo shoi le diam to hi lo ni tin chu tiami padanga chen pui le dai to tian an hriat chuan chu pa chu tunge niang tia nu chui tu te chu an buai to lo miller le te mi chu an lo la in thei hil o zong lovanga miller chuan Holman a thatin a hmun ol chu lua tamai nia an ngaya ti chuan te mi te na chuan miller a thil ti sual lai kan ti don nge ati fu at lai kan ti zok don evidence va phok ngei tumin phur takin an pheile ta ani amai ro chu in chung lama tanga kongka an ron hong chi amai chu angai na shelovin an ka hau ringot mai chu ina temin a hruai lu chu an mirin hlel milara chu alo ni o zong lo maya a mingan han zo chuan Tim Smitha ti alo ni dai mai temi hne na chuan chu pa chu tunge ni ti te han zota Tim Smitha nen chuan no pan lai tanga in hreto an ni thule anin kom ngei thu te a soya ma se an lawin kom ngei ma nge ni a pasal Holman a thia tanga thlathum velek a case em po an la chin fel main in hual na zung bun alo bun fel le der to ani nu chui tu te chuan chumi te khor in len pui chu anin hnem zo ma deuh niin an hrele thatlat maya Tim Smitha chu miller ai main arin hlel om promex chole zok tariau mai ti chuan tima chu thu anan zot fio ve ta ngala be sei lok angein Holman a thi thu a chuan engma hriat nei lo thu a soya temi nen ngei po a thi dan chuan soi dun fowa tu ma hanrin hlel tur po hriat ve lo thu soi thina ani chuan a thian nu le hun rei takalo star ruk to ni bok chu tian hnem ngai anom ta ka chuan a thin lung in hon lai chu rem changa lain alo zuang lut ve tamai nin ain soya Holman a thina chuan in nam hnoina pakhat ma nei lo baka hanrin hlel tur ei po shelo niin ain soya ni zui tur dangan nei lem lo boka nu chui tu te chuan chu mi te pani chu chui chian deuh thain an hreta chu ta le bian zo kwal deuh nu chuan Holman a fapa Josh le au nau pa ren dia te point chu pa chung chang chu soi turan lo nei le tatlat mai police on nena soyang thovin atira chuan te mi chuan a chung te bula po thian than ni thu soya ma se reitial tiala thian satlian ni lo ti a chiang tel tela a fapa Josh a phei chuan apa ai o turang mai han khosa chhota vel chu angai dan alo ni lo hle ani tin randia po chuan chu a mu ve dan chia alo nia ovai khat pe chu Holman ina chuan an nu pain an leng luta an u nau pa thut na ngai na tak mai a thut na thin nge a chuan chu pa chu alo thut hluang zar maya kelongin a ke chu do kana a hlang kanga biar nen aloin la boss viau ani home tin chu mai ni lovin chu tiaren dia valu po chuan hello hi alo ti reng lo maya pa ber in du deuh khosaka lo khosavel chuan
rendiaril rupo atina hle nge ani home tichuan rin hlel na lian tak nen Tim Smith chu tiang poi khoi na lian han ti du turmi niam ti hriat tumin atun manun lamte anan zir chianga ma se police rekota a minglan na om an mu thei tlat lo ama nge chu thu zo fia turin anan ko thalea chu tia ko a han ni rangot po chu a hriat thiam lo mel hlea an thu zo te po thatakin a changa eng main nam noina nei lo thu le temi chu a mangai ema wangin aron che ma da deu mai nin ain soya tin Holman-a thi chan po in ti palwang ni angai thu a soi boka a tong dan le a chezia vela tang chuan a oi om riau maya ain nam noi lo tak tak ni te poin alang ti chuan han shen reng chan turom hek lo le en thak zui zel turin an chuale tari phot ani chu tiarin hlel dang an nei le nu chuan Holman-a unau pa ren dia te bok chu an ron lang lea tun chum chu temi lai zon nu kim dang keni aron tel ve ngea nu chui du ten Tim Smith an chui tui don chawa an ni lam chuan thu thar an ron nei le ta kimi chuan narin hlel ron nei velein chu mi chu tu dang ni lovin an rin hlel mas zok Charlie Miller bok kha ani le tatlat mai ani chuan alai zon nu temi emo Tim Smith emo chu an case chui lai emo phur tu an ni arin lo thu a soya Miller ngei chu tual that tu ani arin thu a soi vele ani a soi dan chuan Miller te nen chuan ko shan pakhata loi ho an nia Miller chu in khom pe ema wangin anin mu fowa a chan chin le mi zia po a hre chiang viau ni in ain soi Miller chuan a u nau nu te mi chu a thla thei thot lova ami ziele te mi aum zui dan zong zong a hriat chian ema wangin a ring hlel bon turua chu wang chuan a hma deuh khan Miller chu lova phone ve mia ani ome chu mi tum chuan eng kho soi sit set lo hian I thaniem a han ti pop maya ma se Miller chuan a thani lo thuin a lo changa chu ti rualin a pasal Holman-a thi nu po ala chang chuang lo le temin mi padanga shwai lut le tamai chu aril ruana in shoma ti zia te alo soi vei luama chu tia shoma ti zia soi na lama chuan thil pakhat kimi benga ver deuh a soi chuak ta hlau maya enga ma chena in biak nu chuan enge ka ti pha hi en ta che ti mai te hi a soi chuaka kimi chuan shat hiam lo takin eng moi ti pha tin a han zot nona ma se Miller chuan thu dang soi zui to lovin phone a da ta dai ani ome chu tiang ani wang chuan kimi chuan hu chui tu de hena a thil hria chu soi chu chula hria in aron kal ani chu thuan an hria chuan hu chui tu de po chuan ani bok chu mole an lo ti vea Miller po chu thu zo fele China hria an vazong le tarum ruma ti chuan har salo takin petrol pump pakata an va mule ngal maya a motora petrol lo thun mek ani ti chuan station a thu zo fia turin an shwai vele ta ngala chutia thuan an zonon le ta ka chuan rei point kommain Miller chu lung chetakin a trap ta hlop maya chu ta le a thian paleri Holman-a chu a tha nge ni thu a in puang tarup mai ati chan po sei chun zom halin te mia du luata khwa mulova ain sum zo tangang lo nin ain soi ain chir tak zeta khamin nu khan nun nuamin om to lo shim ti tenen lam a soi chuak ta vek ani om dan le khosa zia changin ati der lo ti a chianga a shom ti lutuk chu a khongai thak let ling hial ani nu chui tu de poin a mi zia nenin suwa le nun ron wang shim a poi khoi chu ni thein an shelova Miller chu pachapa ngai tak in khom tai ma le sa khongai sakani wangin a poi khoi na chuan anuna ngong na ema a chiale thashriat na chuan thiama chantir theilo wangin in thiam lo nain a khat renga ti chuan hun rei takaloin up to chu tu na apuak ke tanian ngaya a thu sei churin hel turomin an shelo ani a mai ro chu chutia mangai na kal sual wanga tual that tamai anga a mor an bok don alan lai chuan thil dang
bei se lo lama changin thumak he vi u chuak a soi chuak le tatlat mai temi chu amai na mangai ema wangin aum zui satlia ani big lova online kopereng nin a soi vele tatlat maya chuta Holman-a thina po chu temi ruam man na vekani thu a soi le tatlat mai a soi dan chuan temi chu kop zui zela dua ma se temi chuan pasal nei lai ni wangin anin kar chu ti to patuma chu thu chuan milara atin hle a pasal chu then mai tura ti lain a fa te a chan te la hlawa wang le a fa te tel lo chuan a om thei lo tur thuin a chang tlat boxia chu tia shom taka om lai chuan temi chuan thiam takin a pasal chu that mai turin a thlem ta nin a soi tina soi zel dan chuan a pasala thi vele anin chunga ngei chuan a hruai lu tanga pa din mun loin an pani chuan mai na paran tlan dun to mai don ani temi adu na in a bual ne to bok nen chu thlem na nal thataka chuan tol thuin arem ti ve tamai nin a in soi ani ti chuan temi chuan a pasal ram chhuale dona chuan an kalna tur lai le an hun man dan tur te po milara chu a hril veka aram chuak ve ngai hleilo khan silai te han lei vea ti chuan a silai keng chuan mi sa chang lai chang le chhong tur chuan a chuak ve ta ani ma se chu mi tum chuan silai la khoi ngai vak lo bok nen a kap thel ta hlau maya Holman-a hlau thong in horot zui ta mai bok nen a thil tuma chuan a hlo champhot ani awa che dan temi hnen a report a han pe chu temi a sangang maya tlolu tuk tin a an khum chiama voi khat ma hnai le to lo tur shilin cholkar enga maza chu biak ponin bezui lo ani ome ma se ani tlom la sual lam kong zo laklo to bok chuan khua a mu fia thei to lo temi hnen a chuan voi khat chia chance pele turin angen ta ruai maya ti chuan hlotin ngei tumin a che chuak le ta ani sarkarin sapel huna siam top ni tur ani to dona chumi nia hlo chamle ni chuan Holman-a chu aram chuak to mai don lova tin temi laka ama ka chiat to don ema wangin be sei tur nei to lovang chu wang chuan a thil ti tumarap thak tak chu len chuak turin alo chang le taran ani ti chuan Holman-a kara lo lan vele uluk takatinin a kap ta chuai maya a fu ngei ti a chian nuwa rang takin a silai karuana chu chara ain sa seng zuita ani chumi nu chuan temi chu awa phona chomin lo khor kep don nia awati ham hamani ome ma se temi chuan ro man na fing takalo nia tunai ron lan ngal mai chuan min ring hlel don sin ron kal nai lo la cholkar thum vel chu phone po min ron phone mi asu thil engki ma fel nuwa karon biang che tin thiam takin alo changa milara poin a thil soi zu thil dik tak nia hriain angoi san tawang fangani ma se cholkar thum liam nuwa po temi hnen atanga phone don ti ni reng om thei ta hau lo maya amang angril ru to hle abei dong chuan temi chu han call top maya ma se call tlang thelo ni to hlek lo mai hi lo nia a number lo thak dai to ni chua chapa atana thu thin chhong shocking oh my gosh mai a hriat belle ta zuya temi chuan atlei rol bial pahluya hruai luta anin hual hial to ti te chu mi ka changin a hrele ta vapan don chuan man chua hlau boxi police ne na kal ringot don se avain puang ringot don boxi chuta kalle ngai na shelawa om lai tak chuan temi lai zon nu khan ring hlelin aron call zui boka atong kam che sual pakhat wangin police ne na ani chu kal zuya heti hian man chua ani phata ani ti chuan ama berain puan taka chuan Charlie Miller chu Holman-a tha thu boya chuan zan khat po a hlo la man lovin an man ta ani chuti rual chuan nu chui tu de chuan ruah man na siam tu bernia soi temi po chu aloin nam noi ve tak takani chuan chuan tum lo hle poi khoina danga minga lang toem ti hriat tumin
record bu te chu anan hai thale ta ma sen li sa chuan a minga lo la chuang tlat lo a mai ro chu beidong lovarin hlel na mit nen an beizui nuwa thil poimo tak an mu chuak le ta misual ming an chin chia lisa a ming lang lo ma se document pakhata ming an murwalin an meng bial ta kok mai chu ming lan na document chu a pasal an victim Larry Holman insurance policy documenta ania chu le kha chuan Holman chu alo thi ni chuan aluman tel tu tur chuan dollar nuai khat sing ni sanga la ya dong thei dona tin Holman chu Ramvanuam ti takani wangin Ramvana che solin alo thi pal hlawani phei chuan dollar makta duai ni zet aluman tel tu chora dun belang ti po chiang takin alo in ziak tel bok alo thi nia a insurance sumdong tu tur chu tu dang ni lovin anupui temi Holman chu ani ti chuan temin apasala thatir du chan tur po chu chiang thokatin an sheta evidence khal thatok takpo nei theinge in ringin anwaman veta tual that tura in phiaruk na thu buai an siam sak veta ani chuti anwaman ta ka chuan aina akol apasal hual tim smith chuan a hlau thong nu no hlea tual tha po poiti lo nen kan lo mu zan tin ani om sia te tile nu noa ama chu hanrin hlel zui theina tur thiran mulo wangin a filim ta thung ani temi po chu engma thiam lo na nei lo thu soin hala tang na hlea milar chu dokol mai maya apua thuan zolai poin Holman mingan soiri ka piangin a mangai thu te a thina chu atuar zia tele a chunga eng thil poi ma ti theilo tur thu te alo soizom ve man zia thil thleng zong zong chu milar chunga abur bun vek mai ani milar chuan a nei theina tur ani be sein ama thu vekin apasal chu athat tamai ni arin thu asoya lain ngai zong renga in soite po chu dot mulum mai ni soin in biak point be ngai to lo nin ain soya a chang na ngang khop mai ma se dot dum tak ngek ngok a soiti nu sui tu de chuan an mut chuak ta thuaya milar phone call record a changin Holman a thi malok thleng khan te mi nen chuan online bereng ti tele voi sang chuang fe anin biak ne record ti velte an hai chuak ta rup maya tin chuan in biak hun de chu milaran an hun man dana soite nen po khan ain mil hle ani nu sui tu de chuan a pasal thi wang a sum tel tura I ta wang tele pasal dang nei du wang tein te mi chuan a thil tum ti hlotin na man ruatan milara chu a mangani an ring taber ani ti chuan tunge dot soya tuinge thudik soi ti chu court ma ti chian alo chulta January ni somni paret kumsang ni pathum khan court rorel na chu tran nin prosecutor lam tran chan thaber chu milara in puan na le court a thu soi te chu ania chu te mi ukil te poin an shet chianga milara chu mirin tlak ani lo zia tar langin dot soi po poiti lo adu du pho chop kwala ama ngei poin oi zuile mai thirani ti thiam takin an soya court ma athu soite po jury te tana a oi om lo theang bera chua an tum ru hle ain pon ma khan milara hian ati ni lo thu soin police ne na dot lo soi ve zuk to le ngala chu defense lawyer te tan chuan tran chan rem chang tak ani ve tlat tin milaran te mi nen anin ngai zong anga soite po chu angai ruat na mai ani tin kom zong anin kom ngeya ma se te mi nung chang moi le alaka a that na te chu aril ru koi ten om shi sel lo kal sual vela wang chuan in ngai zong anga lo in ngai ve ngotani an tia chu vai khat po an mudun lo dana a chiang ani an ti bok an dan man layang chuan te mi chu shem tel ve tur chuan jury zong in thiam lo an chan tir vek anga ya thutlu na siam turan in ron khom mek lain prosecutor de chuan te mi chuan court kalphunga Alford plea an ti dungzuya poi khoi tu ani ti pom turin an dora chu pomani chuan jury te thutlu na tel lo point thiam lo chan tiran don chiang sa ma se shem na chu ti nep sakani thungang ma se pom lo jury ten thiam lo an chan tir le sini chuan shem na zok ator pha thei don thung ani ti chuan chu tianga in biak rem nang chuan
temi Holman chuan poi khoi tu ani ti ain pom veta a shem na po na satakati nep niin kumsari chung chau lungin tang turin shem ania Charlie Miller point puana wangle prosecutor te ta na thushet tua achana wangin dam chung aya kumsom ni panga tang turin achung thu relanita ani kumsani pakwa khan temi Holman hi zela changin achuak le toa a fate ne na anin kar siam that tumin let le ma se an lo lom te chiam lovaniang a chanchin hriat zui turom lutuk lovin a khosa zui tamai mai ani ome Charlie Miller ve thung chu Missouri Eastern Correctional Facility a alatang tarenga kumsani somni pariata achuak ve theidon chau ani ole khati zong kha tunchum Geronimo crime kan ti chhuat theite chu ani le ta tunchum KZ chu akwal koina sakhop mai comment section lama indu du ron sei vele ula in zawain tuk chuanuam choi tui mut tui mang thale vek ule